Umm Oi lo lut thei e. Hello. Aw lo lut aw hei youtuber hei pu Mania kan secretary ni a chaw kan ei dawn a tunah hian aw hei hi Sente a umm e khai an rawn phelh hlawm tak em e Buhari a pawh umm a eng a a thim deuh ruih nang a. Aw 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 hetah hi chuanin hei a dam tawh a ni maw aw aw RD umm sama RC a hmeltha em em fresh em em mai aw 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 tihianin enge khan dawr hming kha a theihnghilh daih e tah hian a intar hei. Kan chaw eina hmun tur hi ni a, hei hi an sign aw. Member pakhat hi min hawhsan dawn a aw David a aw David David Zama reaction aw in lo subscribe dawn nia aw. Motor hi maw ka motor leh kha ka thalh mai. Room hrang hrang a ni a hei cabin deuh reuh a ni a tihianin. Kan committee a Mizoram Youtuber Association te kan committee a hei tawi tet chawp dinner aw hian dinner kan nei dawn a aw hian chaw kan han ei dawn a an ah table set dan te pawh a nuam khawp mai a hei umm chuan kau kau piang te a. Aw Piangte, i dam tawh tak tak em? Sawi hlawk rawh. Dam e Pathian zar. Pathian zar i dam maw? Tunlai khawi lamah nge i tuan kan inhmu khat? Aw Pathian leh mipuite zarah. Aw engah hian tawi teh kawm che i ngai. Tah hian, tah hian umm. Aw hei ko piang te ka kawm lawk dawn a ani hi a fel em em mai a ahh khami damdawi inah khan zan engzat nge cham hman le? Zan nga leh ni nga ka cham hman. Ani chu chuan chungah chuan harsatna lian tham te i tawk em? Ahh tawk em em lo chu Pathian hi a tha a maw kawng engkim ah. Harsatna em em ka tawk lo, harsatna lian tak an sawi tham ka tawk ka nei lem lo e Pathian zara. A ni tak chu chuanin ngaihtuahtute kha i ngah khawp mai a, tawngtaipuitute pawh kha i ngah a maw? Aw ni e, chhungte vang chu nia, chu kan sawi tawh ang Pathian leh mipuite duhsakna zarah. Kawng engkim maia harsatna kan tawh tur pawh hi kan tawh loh phah niin ka hria maw tawngtaina te ka dawng nasa a, a hmun lamah te pawh min rawn kal chilhtu maw min rawn khattu kha. Kan phu lo a, malsawmna kantu kan dawng a ni maw? Lawmawm tak zet a ni. Chuanin damdawi in bil kha i chawi hnem em zan nga chhung khan? E, khat tak kha maw? E, chawi hnem lo hmun thum a then a, hmun khat ang vel chauh kan chawi a ni, chawi lo aiah. Aw, a tlangpui Pui pui thuin chawi vek ta le engzat man vel nge bil a kha. Umm ka chiang chiah lo a maw a vai khanin chuan siam thum chuang a nia maw. E e a nih chu duhsak tu te zarah a thlawn ang deuh thawhin sawi rem chiah si lo a ni maw a lawmawm hle mai tiraw Pathian malsawmna i dawnga i feh tawk tawkna karah tih hei Nangmah atangin Zoram dung leh vangah chanchin enge chanchin thar hi kan hre hnem a ni maw mipui pawn an hlut chei dam duhsakin nasa takin comment lamah te pawh khanin Piangte lo dam thuai thuai rawh se tente keiin enge enge kan inngam a maw fiamthu Nuihza fiamthu ang deuh reuhin i kan kan rawn tih chhuak pawh kha an thik thu che em em mai a ni. I engati nge damlo kan si i nuih vur vur te kha min han ti a, keimah pawh kha min dem let a ni. A va a chhan leh vang chu. Mipuiin i lam tang kha an tam ta lutuk a maw? Mipuiin an hlut em em che a, kalna apiangah thla thlalakpuitute pawh i ngah a ni maw? Mipuiin an hlut em em mai che a, chuvang chuan hemi ka video kal tlang hian ka channel kal tlang hian lawmthu sawina tur te pawh i nei ka ring tawi te min han sawi sak ta che. I duh leh eng lo tawp lo zawhna kha min zawt lawk lo khan ka sawi hmain hei mi han IME IMNA phi riau. Aw hei ko piang te hi a hmel ti lang lutuk lo ila a aw ringawt record ta ila mi hian mnf A mnf riau mai. Mnf ho hian kan te pawh an kan nasa damdawi inah te pawh te pawh an ti che ni tiraw? Tah chuan enge party ah hian awn lam bik te i nei em? Nei lo, hei hi chu kan sawi zau ang a, tun hma atang tawh rengin vote kan nei tirh ni ata leh vote kan neih hma atang rengin party ah Khawi party ah mah ka lut lo va, luh ka tum chhin ngai lo va, luh pawh ka duh lo bawk a, awn lam nei tan lam nei a awm hi ka tum lo lehzual a bik takin hetianga social media te khan an khawih hnu ngat phei hi chuan bjp emaw Aam Aadmi emaw party emaw Congress emaw mnf emaw zpm emaw an vaiin ka ni lo fai vek. Tan bik ka nei lo va, tan lo bik pawh ka nei chuang lo va, i neutral takin ka awm thawk palai ka ni. Zoram in hmangaih bur a ni maw? Aw, Zoram tan hian zalen taka min min phuartu awm lova hnathawh hi ka duh. In phuar phuartu nei lova hnathawh hi. Zalen deuhin khawi lam aw tan bik nei lovin Thil tha chu tih bawrh tih mawlh mawlh a tha lo lai te kha chu tih lan mai duhna rilru kha i pu tihna a ni maw? A tha a nih pawhin fak tlak a nih chuanin fak phu a hna an thawk a nih chuan eng sawrkar pawh ni rawh se an hna an thil tih that te pawh kan pho chhuah tul a nih phawt chuan kan pho chhuah zel ang. Chutiang chiah chuan a lehlam side ah An hna te an lo thawk tha tawk lo nih chuan eng party sawrkar pawh va ni sela, a tul dan ang zelin huai takin tha lo chu tha lo angin a nihna ang angin belh leh lak kiam awm lovin a nihna ang angin kan pho lang mai tura. I lum leh lum law law la, i vawh leh vawt law law rawh, tuilai rap a awm a phal loh dan angin nang pawh I nun kha tui lai rapin i awm lo tihna a ni chu tiraw? A lawmawm hle mai hei U Piangte hi i comment ah te khan zawhna te leh anmahni leh mahni kan subscriber te pawn in chhang a, ah mnf hianin ah an ta neih te kha an rawn ti che a maw tam tak khan mnf ho eh A then phei chuan duhthawh deuh phei kha chuan mnf uite te pawn ti hial che ni maw? Chutiang khawp chuanin mnf ho lam tang viau turah che khan an dah ta a, chu lai takah chuan insawifiah duhna te i nei em? E, sawi tawh ang khanin party a hrim hrim hianin tun dinhmunah hian luh hi ka la tum lo va, ka tum ngai lo bawk a, chuvang chuan khang kha chu ti hian kan sawi zau vang a, ih kan YouTube a hmasain keimah hian social media platform hi pali ka nei a, chu chu kan sawi zau vang a, hmasa berah chuan ih Vanlalpianga official channel tih YouTube ni se a dawt leh chuan YouTube channel tho Zalen Special Media Mizoram tih a ni a. Hei hi ka active vak lo a, tichuan IG ah hian F Vanlalpianga tiin ka indah a, tunah hianin ka active nan la rei lo va, follower hi 10,000 sangriat tha bawr vel Pathianin min pe tawh a, chuan FB ah hianin Mahni deuh lawk tak tak khan kan han ti a, follow theiin tunah hian Pathian leh mipuite avang liau liau bawkin follower FB bikah hian Singkhat nimin khan kan lei thleng chho leh a. I monetize theih chiah tih nan maw FB kha tiraw? Ka lawm tak zet a chung zawng zawngah pawh chuanin Pathian leh nangmahni Mizoram piah lamah Zohnahthlak khawvel ram hmun hrang hranga Zohnahthlak mipuite duhsakna leh khawngaihna avang liau liauin liau liauva tun dinhmun hi thleng chho thei ka ni tih hi ka inhai lo va, thinlung tak hian mipui mi zawng zawng te chungah hianin ka lawm em em a ni tih hi kan sawi ni se. Party ah hi chuanin lo lungngai suh u, Pathian zarah eng party ah mah hianin A ka hriat lova mi an lo inti ta tu anih chuan thuhran amarawh chu hemi inhriat tawnna maw inrem tih tawnna ang chi a inzawmna inlaichinna ang chi hi chu hei Mizoram chhunga party kan nei panga em ni awm kan chhiar lawk ang aw bjp, PC, Aam Aadmi Party, Congress, mnf, Zpm hi chu pawl hrang hrang awm khawm an ni a, party paruk ang pawn chhiar ta ila maw? Heng ho nen hian keimah hriat lova an lo inti ta tu anih chuan thu hran amaherawhchu rem tih tawnna a lo inzawmna ang chi hi chu a ruk a ral pawhin Tu party nen mah hian inzawmna hi kan nei lo lo, kan nei lo tawp a nih chu. Tih hi Zoram mipuite khan min lo hriat sak. Thil pakhat leh lawk aw. A nih leh inthlan hrim hrimah hian vote hi i thlak ve thin em tha deuhin. Ka thlak thin a rem ka zin te ni loh chuan maw. Fel hle mai. Ka thlak thin a, tin tunah pawh hian Dampa bial inthlan pawh hi. Oponian poll, poll tih chu a pool tih. Oponian poll la tur hian request na te nasa takin ka dawng a, chu pawh chu keimah ka taksa lam ka la indim duat deuh avangin ka la zin thei lo Dampa bialah pawh. Chuan zin i tum hrim hrim em? Pathian rem a tih chuan Dampa bialah pawh zin ka tum a. Pathian thu thu ni sela, Pathian tel lo hi chuan mitkhap kar te pawh engmah tih theih a barh hi kan nei lo va maw, ka nei lo va. Chuvang chuan Pathianin rem a tia kawng hriselna tha te min pe zel ang a, kawng te min hawn sak a nih ngai chuan dampa bial hi chu Kal chu ka tum khawp mai i party tana campaign lam ni lovin he Mizoram mipui ten an hriat chak eng party nge tlinga i rin tling tura i duh tiang chi han zawh kual maw? Khatiang thil thupui zalen tan bik nei lo maw? Khatiang thawk tur khan dampa bial hi zin hi ka tum nasa em zin tur hian ka rilrua aw inruahmanna chu a awm reng mai tih te pawh kha ka han sawi duh a, tu tan mah hian campaign hi a hran pah tak hi chuan ka tum hran lo a ni tih kha min lo hriatsak turin ka lo sawi thar leh duh a ni. I hun tha tak min pek avangin Upiangte MNN Family te i chungah kan lawm em em a ni, kan lawm lutuk e aw. Umm e kei pawh ka lawm em em a ni hei hetiang nangmahni ang YouTube channel ah te pawh in lan theihna hun tha hun remchang tak mai min han buatsaih sak hi in chungah ka lawm em em a, tichuan ka lawm em em a ni tih hi ka han sawi ve duh a, in kal leh zelna turah pawh subscriber te, viewer te leh like tu te, comment tu tak tak in lo neih thar zel theihna tur pawh hian duhsakna sang ber ka lo hlan mawlh mawlh cheu ni sela tichuan a tawp berah chuan Kan sawi tawh ang khan kei hi chhung leh khat chu a hming hi chuan ka ngah em em a, tiang chu a nia amarawh chu amarawh chu kan tih chhung leh khat hi ka ngah tak zet a. Chawhmeh piah lamah chuan. Hetiang tun ang dinhmun ka lo din theihna tura hmanrua Pathian mi hman te chu nangmahni Zoram mipuite vek in ni a, kan sawi duh leh hrama chu ka sawi Zing tawh thin tho na chuan comment section lamah te hian keimahni youtube channel ah te fb ah te ig ah te in thlahrung suh u in duh duh kha rawn sawi ula in duh zilh hau na ang chi te ah a zilh hau na fuihna te zilh hau na te in demna lampang te pawh ah fakna kha chu sawi ngai lo fakna hi kan tan thlem tu Sawichhiatna erawh kan thian hla a rawn sawi ang deuh khan sawiselna te, demna te leh sese ne ne leh a khang zawng zawng kha ka tan chuan chatui tak vek a ni tih kha ka lo sawi thar duh em em a ni. Heng in mi rawn selna duhsak taka min rawn selna te hi huatna che te mah ka nei lo a, ka tan hian malsawmna vek a ni. Tih kha ka sawi thar duh em em a, tun tum hian in tan hian inhriat miah lovin ka lo tawngtai sak thin cheu a ni tih lai te hi kan thu tawp ka sawi theih chu ni se ka lawm e. Kei pawh keini pawh kan lawm lutuk e aw, i kal leh zel na turah duhsakna sang ber kan hlan a che aw. Awle ka lawm e. Aw hei. Kan thiante chuan chaw min lo kil san daih nih hi ka lo tel ve aw thlalak na. Leh tlangpui kan ti lang zawr zawr lawk ang e enge items te hetah lungdar east lungdar lam atanga kan youtuber member RB pawh bar lian pawng pawng khawp mai hi pa eng a te e lian deuhin maw bar rawh le. Aww hmun tha em hetah pa eng a pa eng hi taima em em mai a ni a hetah sama samsona te aww rc official channel neitu rc a mi fresh em em mai hi mi rawn tel pui thei a maw ko piang te pawh chaw min kil khalh leh daih dawn nih hi hei aw. Hei. Aw hei i la ei lo dawn lo deuh ni maw? Hei kan la nghak. E a nih tak chu awle awle hei kan president a nia e khai hei kan secretary an fel em em mai ni e hetah hian aw khai a a ni ber ka hmaih dawn alawm le ko sen te hi aw. Chaw ka ka ei san daih dawn chu umm aw ka subscriber te viewer te hei chaw kan han ei dawn a chaw ei tui vek rawh u aw chaw ei tui vek u le lo dam vawng vawng rawh u.